Shing nun thaler ziak tu do chen sang zandar kwa pel to a borua ka vot ve tran saki chuan urem in chung lama lut toila i taksa la chaklo box si ti in min lo thut na ya ke chuan ka thut mun in siam rem pa chuan hetia thla eng thir hi kala cha ka ni nuam ka ti a changin thabial lam lek lek to khothang lama her mek chu ka thlir renga saki chuan inun zong zong ti dang lama hetiang din muna din tir tu che hi chu a mel thahle ni angmo voi tam tak ka zot chi a engma achan chin isoi du bok si lo ati siam siama chuta ama bok chuan ilu du si lawa pon sin tur tal ka zukla kang che tin kanin lo chung zo ra tang chuan min chuk sana nakin dewa chuan aron chhaule a pon ron la in min sin tira kabula chuan thu in laina na min menga min en reng chung hian ka kut avwana malam pana hun to ani mi pa ini a i thei em ang ti in ka kut chu a mer nget sawa ke chuan saki ni e malam pan turin min puya min pui zel don ti ka hria ni e hring nun kong thui tak kan zo dun te kha thil thleng ngai lo le om ngai lo ang maya the ngil tur chuan kumsul engzat nge ka nga chuanga yang ti ka hre si lo a top nan kan chan chin chu ka hrilang che tun nuwa a ming hi kalam rile to ngai lowang ti in thok ka han la te a bul han tran dan tur po ka hrilo ti in thok la khak pa in hetiang hian ka soi tran ta a aming chu Evelyn zo than sangi ani a kan no pan lai tangin kanin hreto ma se din mun in nang lo ta chu ani chu ai zo la zirna wangin a om bowa kum to pa mas mang turin alo ho thin zirna lam ngor ngora chuan adu tok ta ve ni ang na ka jong ru ve dewa ti in kum kha chu khwa ron oma na adil chang le exam ani chang te ani lo chuan khwa a dor nga kin a om ve mai thin aron chol kum kha kum ni liam ta kha ni a mas zona tho aron ho kan branch KTP in advance Christmas te mangin kaushan hola program limom tak kan buat saya program kan tran don ti chuan zo thani chu a thian ti nen an ron lut ve a kan tlar ma chia chuan an thu nge hemi zana kan program kai shwai tu hi kan tan chuan hria ring tur ani hial reng ani gift exchange satan paper te a number jakin number in kopin an siama hol chunga om zong zong chuan number chu kan pot thewa number inang pot te chu ko chuakin an gift ken chu anin petun zela tunge number som pasarina an ti chuan zo thani nen chuan kan dinga kan gift chu kanin change ve ta a ti chuan number in kop kim piang te kha an thutlan tir zela keini po chu kan thutlang zui ve ta boka item chi sang sang an ti kwala zo thani chuan nuama ti mel tak zet khwa hian alo ho zin lova kumni ngot a hon lo hnu in aron ho le khania a mel te chu adang lamin tun ma zong ai chuan a mel thani chuan ka hria a anui mel mol chu a in nom tak zet ani program te kan man zo chuan min lo thala ati a ke po chuan hial boy lovin ka thla ve mai boka khami zana tang khan huwa chap vela kanim be tran ta ni ka phulo me chia ni ti ka hria kanu puya tan chuan soilo ka ngai zonga ta na ka tin zon ngam lo me chia chuan zoite hian min nei hret a moina rim tui vel te chuan min zem vel chia ya ka taksa hi thunun theima ila he ka thinlung hi ka thunun zo mo lo ni tin a mel mo ka cha ka akiang om ka chak thin akiang om chu chak via we ti lo chuan a hnaya ka omin soitur ka hai chama ka ote chu aloi ru thin le ngal thian ho ne na kanom khom chuan zo thani po om ve ma se soitur ka hre ve hli a midang kianga thutte midang nil taka afiam ka mu te hian kalo thik em to thin kan pahnih chawa kan oma kan han ti tun don hian ka shoka hian engemaw hno tu a omani che kang chu oloi rut le khur deuh hian ka tonga ka ote chuak tha theilo hial thin mole kalung phu te la chu arang em zui ti in saki chu ka han en zowa ani chuan nui ver hian ngun takin alo ngai thla thunga
ka nui saka van lam hoin ka soi zum le a ka tan hun a in siam thina atan ke po hun ka in siam sham thin ka phula wani ti shereng chungin azona ka waya ka tana be se om tur tok lekin kalaka aum be bok nen kanun ti hlim tu ber anita a ka seita si na ngem le ti in ke ma seita nge chu voitam ka ennon le thin zingkara message manga morning min ti chang te hian ka tuk chua anuam zwala ka choi te lam atui viau thina ni si hi chu tiang boruak kara chuan mas le kum thar te hmang liamin tuna chuan bi dei chuan min hmuaka chu hun thleng tur chu ka nga hle rualin hupuruk na ero ka nei achan chu ka du zia chu tilang fo ma ila kata ani nge yang ti chu afiana ka nei ri tlat lo min ngai na ti ka hria ma se ala ka tanga ka don chak ber ita ka ni ka hmangai che ti thu chu kala dong miau si lova video chuan keilo midang man puitur alo nei ring mai angem ti zona chuan min tur uta ahuna hnai tiala atuk mai chu anita hemi zan hian ka hel hol zam chia ani che kang chu voitam tak biak tumin a number ka mit chuaka ka call ngam si lo ka phone chu da in re lo te a kala le a WhatsApp number ka mit chuaka message son tumin ka taipa ma se ka thon ngam lo ka clear le veka adp le la sin te chu ka han en vela ala sin chu dar kwa ni tuna dar so ma pel to amu to angem le muri lo ta se nge ti ang le ke ma chu ka in zot le thin phone chu ka lo khambula da in ka ingai to ro rowa chu ta ka WhatsApp message chu aron ri a ka ban rang kher mai zo thani lo ni a message chu ka en wata iwaming ri ve aron ti a chuta nuilem emoji thonin kalo ngak chi a ka hanting wata zo thani chuan ngati mo zani na nga ti chuan ke ni biak chi ni don em ni ke chuan ingwangin mo zo thani chuan naktuk in program turte in soi du na nga inin ko mang chu ka ti in emoji biang sen lem chu ka thona ke chuan zo chu tiang soi dun tur chuan alom kalo nga che ti in ka chang wata ke ma mo o nang ma lo tunge ka biaka angoi wangwanga ke chuan ni tinin ikyang hun man ka du'a naktuk po nang mani na man dun ka du ani zo ka mangai che ti hriat kha ka suang to na ate ka malam hun ate ka du thu sam rama te itel zela ataka nun pui ve ka du ani ka mangai che ka message chu asin wata min reply mi lo kalung phu arang ngang mai lo thon na in min ron nanga ka soi swalang ti ka hlau tak zet ka ngak che min chang te khungain ka ti chuan ti chau chuan a ron reply a ka du khop lo ngang mai ti swal ka nem ni ka ti le chuan nei lo ve ka ril ru chu i hriat vek kha a ron ti a ka hrelo chu wang lom ka zo che na iswal ka ngai na zia che chu i hriat ring kha inge soi lai ti a ron ti chuan min du thu soila ka du ka ti le a angoi tak ring awang chuan nak tuk chu kho emo in zui chhuak ve ila lo so mang che o ka ti chuan ti in min chang le to ba atu khwa war hun kha ka wa nga khlel tak ka ngoi le tak de wang chuan saki chuan ingtin alo ti zawa ke chuan ni khami tang khan ka bial nu ti in ka chiar ve ngama khovela mi pawan nei ber ni in ka in hria mangai na wangin khovel chu amoi thara tumru na tam tak min pe zo thani hne na ka soi thin po ka kut thi chella engkim ka ma chon theyang ka kyanga idin chung chuan nangma awanga in rin to na ka nei te hi ana sat ema wangin beidon na po hi kalaka beidong hial ta ve angle ti in kanom zel dan tur te soi dunin du thu kan sam du na malam hun kan suang to ve rau rau thin zo thani chuan kan fama saber chu me cha ni se du thu te a soi siama karil ru tak chuan mi pau jok ma ila zo thani du jok chu ka tawm pui thei hle thung a soi lai te chuan a sam chu thli in a chem leng siawa a en nom tak zet
engma sui ve na chang hre lo chuan ka thlir renga ni e katan chuan ani ai in nom kha a om chuang lo tla talom min lo ena anui deuh sa ya a thil soilai chu topin min ron en deuh ha a zoite nain a mai zo na ka kun na ya amit a ching siar siara uluk le dim takin a hmuya chuan ka fopa ka fop du tho tial tiala ani po angoi mai bik lo lungchim takin kanin fopa ka hmui chu la thlai in a khabia ka han vuan a hmui chu la thlai in a khabia ka han vuan li a alo nui deuh haka min lo kwa a keipo chuan do takin ka lo kwa hle a midang mule pathian mo moi lova khosak pui ka tum lova ani pon thiang lim taka in ngai zon adu bok biak in hong nge in nei po kan tumani ni tin hian ka mai na azwala ni khata voi ni tal ka bia lo chuan ka om thei lo ti la aswal lawang ani pon min mai ve hle ti ka sia tu khat chu tuk thwan kan e lain kanu chuan boya ibial nu hian ke ni chung kwa hian aron loin aron mo du tak takang mo an ni chu an hausa a engkima an du lam laman hoi theya ke ni chu heti mai hi kan ni sia ti in min lo en deuh zau boka kanaw ma mi chuan min mil zau pa hian anui ru deuh tat ti po ka sia kan te ber jiria i ro ngoi reng chuan chu ai mol thung kanu zo na chu chandan thiam har ka tingang mai kanu lampo en thangam chi alo hian nia engkim hi pathian thu ania kanu kantana pathian ruat ani chuan kanin nei nge in karing kantana pathian ruat ani lo ero chuan keini rel le soi the bak ani miawa engkim hi pathian kuta ngat photang ama chu ringla ama na ti ve kang ti ja ka ni kha ka han ti le shama ni e mangai na ramri kham om lova mangai na chu khovela magic powerful ber ani ti hi ka pom thlap ma se chu tiang chu mangai na dik taka chau ani thung kum khat zet kan in ngai zong ve ta a khwa hmuna kan om reng thei lova ni tin zantin kan in bir reng thung social media kan in mangai thu kan tlang au pui ve vak lem lova trul ka ti ber lo bok ka WhatsApp te FB le IG te po kan account na kan in lu sak ton thei vek thung achang chuan mudhuna kola inbia in kan ti du na kan muthil hnan mai thin ni kha chu ni lengin ka kol lova min bia kun ero ka nga hlil viau thung ni leng chuan a kol ka dong lova message ka dong bok lo zana chuan ka kola ala lok thei lo zui phone ala rual chuan i tha em voilam te chawem i boi viau ani angmo ka han ti a ani chuan nia kan boi ni lenga voin chu ti chawin min changa ki chuan apoi lo ka ngai man lutuk chelom ni lengin message le call ka dong si lova ka ti chuan ti pal o alo ti ve mai boka hemi zan po hian ri fe kanin bia min be ma sangai mang talo fo mai ngai thalo ru na nei ma ila ka kol chuan a pick up reng theya a kauna engma rin hlel na tur ka hmu bok si lo ka ngoi de ta sakilam hoi pa chuan kan biak ma sak fo ngai ti nuna hian poimo na kan lo nei lo fo thina an nuna kan tan mun ruak alo om ve lo thin saki chuan urem ti te zana tlai to sia borwa ka bot lu tukania chuk to ang ti in kan ti lai chu aron pot chata ni etiro ti in ke po chuan mu zai rel turin in hnuailam kan pan dun ta a ni e ke hi mei thai fa pa chu kan nge yelom kapa in min boral sana tang khan kanu howin kan kho save tok kha ni a chung kwa kan har sata wangin school po ka kal zom theilowa class sen ka pasa ka kal zom thei talova arem thoka in lo in kanu ka pui thina ni kanaw mami tia kan kau mai melody le kan te ber nun fela iro ka thei chen zirna zom tir kha ka du berania ma se he nun kho har le be se na be dong me khi midang tan in ngana tlak tling zo to angem le mangai na chu ka tan mil ma achang zowa chu mangai na wang chuan hring nun thalera ka wak bo mek si a
he thalir ruak le rum vung vung atang hian khuilam nge ka pananga he mun chhuah san tur hian engtin nge chhuahna kawng ka hmu ang tih ka hre si lo nun na min pe a dam na min pe tu pathian chunga ka lawma ngai tuana phim le ril rupa ngai pu le the min siam tu ka pathian chunga hian ka lawm tak zet ani kanin luana nei tu tela an fel ema ka khu harna le ka natna te min hriat thiam puya kong tin renga min pui tu kanin luana nei tu te fanu saki hi om lo ta se thian ti tur po nei talau chu ka hreom na te hi a zual pha ngotang le kapute te chung la in min ron tlo ol lawa anni le pathian wanga dam kho chua ka ni ziala ka hre chiang kanu le kanau te pahni tan in ngana tlak ni le turin kadam that wat anga yani ama ero chu he hring nun thalera min hnu chia tu ka thinlunga hliam min siam saka min kalsan tu hi chuan pial ral ka kai thlengin senung min hnu chia sak reng to don ani hun aliama tiang nen chuan ka duna hmun lalutuk lo chu ka kal thei deuh vek to a pathian le ka chung te zara kadam chak ve hle chuan ka hria zana chuan ka phone a message saron thleng non tluk tluk mai kan en chuan saki alo ni message su ke na urem imu to mi hey urem vil rem dik indu pa nia o malom min reply su a message su ka chiar thla a top ber chu ka han ena ka thodeu haka message so bera chuan urem i chanchin min hrilte kha ka kham lo lu duka khamizan khan i taksa chak lo nen ka men pui reng che chuan i dam lo ka hlau sia kham lo chung in chuk kha ka rot kha nia i chanchin kha ti hian ziakin mi ron thon thengem ti ka tuma ma se ka message po sin du si lo a poi lo i hun liam to awangin nan na in siam to lo la in fui sau sau jok la o pathianin meiche fel tak nupui tu thadeu ala penge yang che chu wangin i hmalam hunatan in ti chakang che kati boy thin lu tuk che ani ange min hre thiam don nia ani o a message ka chiar zo chuan ka phone chu da in khuma chuan ka tho haka nakin dewa chuan phone chu la in saki message chu ka reply a saki min ti boy ngai reng reng hleinem katan hian i hlu tak zet kan chunga in chung ko thatna te hi kan thei hil le to lawang ni e ke chanchin te lul i hredu tak tak ani chuan ka hril vekang che ti in hetiang hian ka soi zom ziak zom le ta a zo than sang in en chuan re lo te a kan bo ruak po a thale thuaya thathar maya alo ho tur thu min hril nge nge min hrila tanga thakhat re zia kha o ni e ka ngak le lu tu kha ni te hi are ngoi ngoya chun ni are ka ti le zana toy chuang si lo ngak le taka thlirin alo hon hun po ka ngak thleng nge mai alo ho zan chuan an ina kan leng phe ngal nge nge ka thian pa chom zwal anen chuan in thlahung ru deuh tak le ngak le ru tak si in an ina chuan kan vakal khania zo thaninu le pa la chuan an eng chu tu ni mo tumdanga kan len ai ngot chuan an mit mei le mel po mu anuam viau zo thani chuan thingpui te min siamin thingpui in lai te chuan zo thaninu le pa chuan min ti ti pui ang siam suama nakin dewa chuan anu le pa chu an muta hlawa zo thani naw mi pa chu room le lama chuan lekha zir thung zo thani nu chuan zo inaw le khazir kha lo ngai ben deuh la o ti in an mut san khania minute som vel kan thut nu chuan som zwala chuan chuan lam siamin min ho san ta khania zo thani nen chuan in hnai takin kan thu du na zoite a phun sep sepin kan ti ti du na a kut chu ka von saka hun rei tak ka nga hlel le ka ngai em zo thani kut khatia ka han wan wang thei po kha katan chuan awa hlute lul em zoite chuan ka ngai thin lu tuk che ka hmangai che ka ti sap sapa chutia ka phun sep sep lai chuan bathroom atang chuan khu chuak lo khu lui ti hriat taka patling khu khu ri ka hriat ta ka chuan in kham lo hle ma ila onzai ka rel ve ta zoka an in varanda thleng min thla in anin varanda thleng min thla in duat taka kwa in thlahlel le lung chim tak kham hau si lo chuan ka fo vong vonga ka ho san ta a pa ngai taka hun bi chhiar dunin kan du thu sam a thlen hun tur kan nga ka
khua hmuna om dun reng thei talo chu in then ni a her le thin tlang le mual tam takin min kar dan thin ma se kan thinlung ero kar dan tu om lovin a in ngeng reng thin hring nuna hian inglai nge hmangaina alo lu don tu man kan hrilo ang mai hian hmangai te then na ni po intika nge alo thlenang ti hi tu man kan soi thei si lo ani hi le pathian ni zan ani a ka in khom bang ina ka honga ruma ka in thlak mek phone call ka dunga kan thian pa lian zuala aizola omalo ni te mial chuan ti in ka pik wata ani chuan enge mo soi nuwa zo thani nen khan in la ni rengem aron tia ke chuan olsam le ngai thatakin oni e ti in kalau chang maya lian zuala chu ngoi renga nakin de wa chuan mun khata inom dun si lawa tiang hu chu in ngai sak tamte poimonia in sei lo ve sia ka han hril ve mai mai che atia ke chuan nia in biak khat chang deuh te chu om ve bok ma se kan in ngai sak ton ve tho chuan ka hria soile soi nu ka zei lo lutuk le ka kher thiam lo lutuk hi a vui fo mai ti in kan nui dun hak haka ke chuan inom na venga in ang boka inin mu thinem ka han ti tel zowa ani chuan o mu ve thine a chelo thei khok mai aron tia ke chuan chu tia chia lo viau chuan chan palte po a hlom mange ka ti in kan nui ve le maya reitok fang kan ti dun nu chuan phone chu ada a zo thani chu ka kola phone a pik theilo a boy ni ringin message ka hnu chia du tak in khom kan bang chia i man huna min lo ko ro o darkar chan ve liam hnu chuan ka message chu asina ma se min reply lova min call back hek lo message sang chu tam tak ka hnu chia du tak duat ka ngak chi o ka ngai sok tok lo che ni in i hria i thin ri mem ni ka ti pal o koli pick up thei si lawa khonga in min reply la soi do nang a to pa chuan message pakhat chau ka dong le ta mutui ti chau chu ni atuk ma taka thovin a message atuk ma taka thovin message nu che in a tho huna min call turin ka cha boka ma se chu mi ni po chuan ni lengin chan let na ka mulo zana po chuan ka call tluk tluka a pick up si lo message po chu ka nu chia le trewa chan na ka mu chuang lo nakin dewa chuan ka hmangai le nga hlel em hne na tang chuan message ka dong le ta hlau mai man mo takin ka in wata rem apoi ka ti ngai dam tlak ka ni lawa chu wang chuan i ngai dam na po ka dil lo mai ang che tuna tang chuan midang ta ka ni to apoi ka ti tuna hian naw ka pai me ka thlahni ani to asin he ka pum chunga no te hi i fa ni lo ti chu nang poni hriat kha tuna chuan ke chu itan ka bol hlo to lutuk min theng hil tum to lak ka du ani nimina po no te pa nen dam do ina kan kal du na lian zola pon min hmu nge nuam lo ka ti a biak po ka bengam lo ani kha vil rem dik mi pathatak ini kha midang ke ai thai la tong le em mang rem mang tha kum tluang atan a message ka chiar zo chuan ka call ngala a pick up du lo voi tam tak ka call po a phone a lak thei tak lawa chuan mitui tla purin ka tho chuak lola chuta thil pakhat ngai to chuan in lian zuala chu ka kola phone a lak rual chuan zual manzana min lo bia khan enge mo hmu le hriat i nei tiro khonga in engkim soila ka du ani ka ti topa ani chuan a ka chiang lo zo thani hi ka hmu khata ka hmu a piang hian a kianga mi pakhat a awm ve reng thina ka ring hlel diwa kalau biak chi po khan hospital an pan hi in an kal du na chu wangania in boruwa ka that le that lo kalo zo chiu atita a soitur ka hrilawa ka ngoi renga lian zuala chuan approve na ka nei chuang lo ania o a ron ti le a ama bok chuan har sanna in nem ni a ron ti le chuan zanin khan in thina du thu min hrila ti chungin ka changa phone chu ka da ngala muthil ka tuma ma se bianga mi tuye luang nya ya thok tak yal po har sa ka ti van bo ro ka tanga thak wong wong ang mai hian ka khovela tang chuan ka tla sang nal ni ber hian ka hria khovar ar khuang thlai to tia chuan kala har ngang mai tuk chuan po chu
ka chung te mai za awang le an ngai that nan chak chuan ka bara kan na ti zual tur tingin chuna chuan kan nau pakhat aizawl school kal ve tho nen atang message ka dong le a urem he thalak hi phone number ka hriat ngai lo atangin min lo thona engi omzia ka hrelo ka lo thon top che ati a thalak ka han en chuan ka hmangai ber zo thani chu mi pakhat nen khuma nge in kwa rial hian an muduna mi tuit la chungin zo thani thalak chu ka ena abial pa kianga chuan thlamuang ti hriat tak hian amu hil siai siaya angong thlengin puana sina mi pa ero in akong hnuai lam chok puana sin tira hetianga in mai chuan thuam no po a hmu mal lo ni hian alang tlailamani meu chuan harfi ma khovel ma chun po ka zuam to lo zuzuar veng kapana zu chu du to kin ka ina ma se chu kan na chu zu chuan min chok thei chuang si lo zo thani hi hetiang em hian ka hmangayang ti ka ring ngai lo khatatang khan choka e mu mal lova ina po ka ho mu mal talo achang chuan zuzuar ina ria nu te ka ching chana kanun chu thalir ruak rum wung wung ang mai hi ani ka hoina lama piang chu aruak veka beidon na le ta na hlir chuan min muak ani bere chuni William Harsa ka ti a zan lo thleng tur la ka en ngam ngang si lo khovel ma chon malam pan turin chakna ka nei lova mumal nei lo chuan ka om atopa ti hian chi swalin damdo in pan ngai hialin ka om ta ni ka chanchin te jia ka thon nu chuan muttui saki ti in mutzai ka rel ve ta zoka hunaliam bik bika ka taksa po in ma ason ve zela ka taksa chu chak chho zelin ma chon biau ma se ka thinungi ro chuan ma son na a mu zau ve lova miri theitan me chirin om anum ve lo ti chu tun din huna karin na lian ber ani ka hring mun thalera tang chuan chhuana kong ka zong thina kong om lo zon ang mai alani thung hun ol anei apiangin saki chuan min ron kom thina achang chuan khopui chunga te indi thovin kamamo ti hria in min nen pui bok thin katan chuan ka thian thatak ani satlia lova ka unau nu ang maya min ngai twa tu ani thung kumaliam me chuan ka putia te chung ringa khosak reng chu thil thei po wani reng lo chuan mi hnuaya in lu in chung furniture vel te ka siam ve le tana ni lenga hna ka tho chuan zana ka kina wang chuan zan po ka mu thei mum lan lo thin kar khata voi ni emote ka in hlo ve thina kanin lua nei tu te hi mi hausa ni ma se in ngai tlom le do thei tak Christian chung kwa an tiang hi an ni a anin chunga ka siam thiam tur enge mo om chuan in hlo in min siam ti thin kapute te zara kanau te pani pon school thatak an zom theya kanu in bazara chu me te kharin azwar ve thin bok zan khat chu sakite in chungzola chuan ka thu a langai thla in suang to na koma wanlam ka suang to na komin wanlam ka thlir dau dawa chutia ka thut lai chuan phone call ka donga ka han lak chuan hello blrem dikai ni em o ni e enge ni ta zo mangai kania zo thani chuan mangai ti in min kau thin evelyn zo than sang i thian nu kania ki chuan poimo omem kalau ti a chunu chuan o me thil enge mo i hriat nge nga ya omani ziakin ka da thaveka chu I phone a khan WhatsApp a PDF in karon thona khunga in lo en ta che min ti a ole ti in phone chu ada zui ve ngal boka WhatsApp message chu enin athil lo thon chu ka han honga thuziak tam tham tak mai hi alo thona ka han chia chuan hetiang hian alo in ziaka I mangai zo thani khan atorna te kha I hriat adu ngai lo asin khovela ami pa mangai ber ini a adam chung chuan a thei hil le to ngai lo wang che zo thani nu le pa te khan in ri thei awangin an du lo chi a zo thani hne na then tur che in an ti fowa ma se a mangai em awang che khan a then thei lo chi a apa khan ku te thlakin a soi sa thina sin chu tiang po a tha thei tak lo chi a khan inin kar ti chia tumin ma an lata inin kar ti chia tumin ma an lata chara hetiang hian ro manna an siam ta ani
zo than sang hi kha ama veng turin mi arwaya ti chuan I hmu atan zo thanin an chiu mu thil hnuwa a bodyguard nen chuan mudun anga an lan nan thla an lak tira kha thalak I hmu kha ani kha hmeichhia an thalak lo thon tu che kha zo thani bodyguard chuan he thalak hi rem dika thon ro ti in awa thona ti chuan aron thon che ani khati chung jong khan zo thani kha ruma kalhnan ani a phone kha an call saka I call te I message se a chang thei talawani motora su tu che kha tuma nan shilo khania ke chuan ri hlel ka nei damdo ina in lu rual khan zo thani khan vona adong hala rem dika hi tuna hospital a meka anun hum I du chuan bible nem mevin ka thlang ti in tiam ro an ti inun theinan a in tiam ta ani chumi hnuwa chuan a taksa har sana tam tak a thlinga phailama ti nin tir turin voithum mut an chuk nge sin engkim hretu ka ni engkim ron hril che kha ka du ma se zo thani khan hril lo tur che in min ti wanga ngoi ka ni kha me che khongai thlak tak kha milep chia le nun rong ani lo sin itan anun pum kha a hlan zo ka sin tuna chuan engkim a top to inen a thlen lo tura min ngen tu chu tuna a to lova thudik hrilawa I reng hi ka du lawani zo thani nu le pa khan an ti swalani miri thei an du lo awangin an fanu an chan ta ani hi khati hun lai khan tanpui tu anei lova thalera wak bowa tuihal ang mai hian amamo ngoi che a kau thei si lo che ani kha hring nun thalera awa bai chung jong khan he hian atan engma ka ti sak thei lova ka in thiam lo ngoi sin I thin lunga me chelip chia le chapau mirin omlawa I ngai na kha adik lo zia hi lo hremol ro itan anun a hlan ani zo ke ti thu ki alo in zia ka saki chu in chunga alo chawa urem in ina ka zuk kala I lo om lova in chunga a chawan tia ka ron chawalom engei ti a vot si aron ti sok soka ka suang to na kalbin taka tang chuan in thing harin eng ti love hring nun hi a chang chuan a fair lo ti mai ol thin ani hi ti in ka suang to na ka lo kom vela lom le nuisak chung hian ka han tia ani chuan tiro thil tui to kan siamania chukang ti in phu takin ka bana ron buana in chung zola tang chuan kan chuk ta banlam enin mang tha zo ka ti sapa ka chuk san ta a top ta